chibai levek ule tuntuma chuan kan mihring puite nena kan indor ton na in lei chin na konga hria tur poimo point thum le kan soyanga in ngei theimi alote in bak kai reng te hi a theya khang laka khan kan lo filim pha anga midang te vadil dan ani deuh ber mai chu chung te fa te kopui le thopui kan hnuaia thok te pawniang a apply thei vek ani lo fa te enkol dan ron request tu khan ilongai thlave ni chuan heng ka soite po hi a apply thei vek te kha min lo share sak to nia ti chuan ila subscribe lo chuan min lo subscribe sak vela he karon suitor hi how to win friends and influence people ti atanga kalak chhuwa khani a part 1 na khani ti chuan pakhat na hian khoizu ilak donin khwaibu kha pet su atini chu kan mishing puite a soina jok ani a mishing hi kan makhopa kan thiam lo na nge kan dik lo na a po hian thiam thu soi ture mo a le lampang jok te thiam bik lo zia soi tur kha kan she tho thin ani mo pur tur hi kan she em chu tual that le mi kut thak thin te po hian self defense te an la ti chal thin ani kan thiam lo na hi ka chuan soi ma ila pom har kan ti em tho nang ni po in ni ve tho ka ring chu ta tak chuan mi in thil ati dik lo hian khoibu pet ati om zia chu kan mishing puite kan hau thin ani kan criticize kan soi sela kan judge bok thina chu alo tangkai lem lo ati ni ra tha kha a chhuwa lem lawa an mani kha an lo in defena lulul na kha ashing mai thina ni keni po kala shia reng chu kan te laia kan chung te na min hau te hian kan ril ru tal hian kan chang le chu thina ni kan ka in chang le lo ma ila chu ai chuan kan mi ta khan chuk kan la thlama sa anga keimania in siam that ngai lai a omem ti chuan an din hmuna wa in da taila hria thiam na nen i din hmuna ding ve ilang chuan iti ang tho hian ka ti ve mai thei ti in bultanila tun hnuwa iti to ngai don lo ti hi ka ring ani han ti le kewila thatakin shilfia ila chu chuan an ril ru kha a hne jok don ani falu lul rual ilo nei ani pon he hi lo practice ve thin la i hne jok don ani chu ti lo pon tharum hian mi chu kan vo bet thei reng ma se kan hmu phak lova kan hnung lama khan min run lui tho don ani he hi kan hnuai na thok te po ni thawa zaidam taka hria thiam na le shilfia na nen hian thil hi ti thin zokila soisel su soiselai omlo nan ti ani a soisel na hian ra tha a chho alo aniang bible ti su ati tlat maya kan pathian meu pon mishing te hi min judge ngai lawa kan thil sual ti hi a judge ngai lo ani a mishing zok te phei chuan midang judge thei na dan kha kan nei lo ati ni aziak tu hian pani na a midang te kan du dana omtir thei na thuruk midang te kan du dan anga ti tura kan ti tir thei dan kong thaber chu ti du tura wa siam hi ni a ti luina nilawin an du thu nge yawa ti tir kha an thil du kan pek ma sak chuan kan du chu kan hmulet mayang mishing ina kan du le mamo then khatte soilokila pakhat na shisel na pani na cho eitur pathum na mut palina paisa le paisa ina alei theite pangana thi hnuwa nunna vanram te kan tia sa kho sang sanga chona dang thei parukna ti sa chak na a min pushuk thei pasarina kan fa te thatna le shisel na te pariat na a tobera chuan poimo ti in shiat na pakhat na tanga pasari na khichu midang te kan pe thei lo ani mai theya tin kan nei tlang lon te pawni ma se pariat na hi dong lo kan tam ta ni ma se thil free ani thunga ngai poimo na ti lo pon chongka a fakna emo ngai hlutna emo ropuya in ngai na te po kan ti theyang chu mishing hian kan du mai ni lowin kan crave kan mamo ngoi jok ati ni he hi achian na chu
mi beidong tak poisak nei lo thi po hre lo kan ti te po hi ngai hlut lo poimo na nei ve lo anga in ngai te tu tan ma aro pui ve lo in ngai te an ni tlang pui thin ani chuta tang chuan a chiang em hei tak hi khovel nei thil lama min tlan tir tu po ni theya ni na te mi in poi a khoi na san te po ni the ani midang ai ro puya in ngai nan sexy tak taka in post thin te po hi hei wang thau hi ni a ngai hlut le ngai ven hlo kha an du a attention an draw nan an hmangani a tha zonga hmang po an om thawa mi chan puye mo poisa donate te mi har sa te ta na mi poimo le mi hlu ni kha aruk tak pon kan vadu vekani kan ti na chan thlen tu chu poimo ni du na kha ani veka in ang veka ma se ngai sak le ngai poimo kan zon na kong kha adang ani maya chu ti taka mishing ina kan crave chu kan in peton ngai lo fo naw pang hi an tong thei tera hian kalome ti te hi kan zir tir thin ani ma se puitling zok hian puitling le puitling ate po hian man kan hre em a chung kwa po hian nupa kalome tia in shil tat chat hi chu atlem zok an ni mai thei ani mi lom na chang hria le lom thiam ngai hlu thiam chu nang ni po khan thil ti non sak chak na kha in nei chinang lom thiam mi alo ai chuan chu tiang chuan ke ni pon midang thil ti te lom thu shil appreciate fak te po kha she lawila an poimo na ti lan sak ve chin tur ani mishingin kan poimo lo na hmun hi she om kan ti ber mania ka thian nu po in a thin rim zia aron soya aron ang ani enga tinge kan ti chuan anu in ama kharon mi alowin thil alo kal tlang pui ani pusheki ma po hian sarmona voi khat kha soi to a edik ngei rei to tak po hian ati non le na chan chu an in ban phun tura an lo ron ve lo ani mishing ril ru ti na thei tu ani tlat maya poimo lo na hi kan bulami te tilan poimo fak an chunga lom thiam le ngai hlut na lan tir thiam tur ani I hnuaia thok te po ni se han ron dervel te zona inzo hote po ni se poimo ve riau nia in sian na kha midanga ape the ani entirnan a that melem enge ngai dan ati chiangem khang te kha han zot ve chin la I chen pui te inupui I fa te po chu chuan chung kwa poimo an ni ti kha in sia tiranga chung ko tan pon thanem kha an ngai don ani khang te har sa lo lutuk kha midang te kan lama kan tran tir theina thuruk chu alo ni ta ni pathum na a chuan midang te thlir na atanga thil kan thlir ve hi angai thin ani mi idu ti tir iwatum ngar ngar ani chuan I hlo chamang chu ai chuan an mani thlir na atang khan thlir thiam tum la kha I thil ti tir tum awanga an du an hmu ve tur kha soi masala chu chuan ati phur jok don ani I hne tumte thlir na atang khan han thlir masate entirnan I fapa khan lekha zir tha se zir taima se iti a ma se I fapa chuan lekha zir tang kai na te le atul na kha ala she em lawani ti chuan I hauta a nang ai ni mahun ka shezok ilen huna tang kai turani hi ti vak ta la kumsom mi chuan nang kumsom thum pathum ral kai to thlir na atang khan aron thlir thiam don mi alo ta ni chu ti ni chuan nang ma a hlo wang khan lekha chu lo zir tha po ni ta se nang ma ta na zir emo kha ain ti don ani ata na zir ti kha ain shemi adon lawa chu ai chuan kumsom mi ve lek thlir na atang khan zu thlir ve ta la lekha a zir thata wanga a hlok na hmu tur te kha isoi ma sadon ani enge alani du te emo nei du te zo a lekha a zir that chuan chung chu ala nein ala hlen thei ti kha hril zokila chu chuan ati phur zok te mai the ani lo pon I hnuaia I chhor te kha thata ka thoka rin om turin I du a mase an thlir na atang khan han thlir ve ta la enge an phut che I she thei don ani eile in pek thatte emo tongkam thate a huna zira chol hun pek thiam te
le ngai sakna te po kha chutiangin nangma kha an chhor lai jok po ilo ni mai theya enge ipi ipu te khan an du an thlirna tang khan han thlir la na arin omte taima tlai ngai lo khang kha an du ani an du ipek masak chuan i du chuan aron zui ve mai don che ni du sakha i hlo don ani entirna na kek ngai na deuh kan lo ni ta a ti chuan sanghaman turin ngakwai che in kan kalta ni ngakwai mora khan kek kan da ngai lawa sangha du tak chang pa te mo khaute kan da thina ni azu tok tar nan keimani ei du zong ni lawin chu chu mishinga po hian kan apply theya ni i du zong i chungchang thu chu i tuilom nileng poni soi thei mai thei ma se midang zong hi i chungchang le i du a khan kan ron tui ve lawa tu ma hian an kher tak tak lo ti hria tur ani keimani du zong thau hi kan kher kan te lai atang po in han ngai to che chet tai la kan thil ti reng reng hi kan du mu na na kan ti ani tinge exer kan lak taksa moi jok hrisel jok kan du a tinge thorim em nun nuam jok le re theilo jok a om te kan du a mi kan tran pui te po hian kan du na puithlin kan du wang te po ni thawani mi har sa jok kan tran pui chuan mi tha kan ni ti alan tir dona midang ta na mal somna thlen tu ni te kha kan du a Christian thatak ni kan du wang te po ni thina ni iswa khan heng mi te berte chunga in ti hi ka chunga ti in ni ati kha zom te po kan du thi ke po nu fa in nge theimi alo hi ka hriani mase kha nau pang kha midang nen chuan an ngi tho box sia ti chuan ka ngai to ta ni ka ngai to chwa chu anu khan kha nau pang du zong kha asoi ngai lawa ama du zong hlir kha soipui kha alo tum thina ni a du zong ti tir hlir kha alo tum thina mase midang te chuan kha nau pang du zong kha kan lo soipui thina an lo ti pui thin boka chu wangin mi lo ngai na ta ni anu kha chu angai na theilo enga tinge kan ti chuan a du zong hlir kha ti tir tum thina nau pang chuan anu du zong kha ala thlir thiam bok si lawa chu wangin anin nge theilo tinani kan du hi kan da number 1 ber thina mi du da na kan boilo chu wangin i du kha tu man an kher tak tak lo ti hriala i du i da poimo masak chuan tu man an ngai poimo lawang chu ai chuan kan du kha da thama sa photila midang te du kha kan tok tar don ani kek aya changpat kan va tok tar ang khan kan du theu kha kan da tha photang midang thlir atang khan kan thlir photanga midang thlir atanga kan thlir thin lo wang hi ania mi te kan sela kan indema kan in ti taw rau thin an din hmuna zu in da ve photangai chu chuan an du zong min hmu thiam tiranga kan offer theyang chumi hnuwa chuan kan du zong chu ne chhungai lovin kan hmule tanga min pelet mai don ani ole heti zong hi ni se thai ti chuan mi ro like sak vela lepeka kan hmule tho don nia